The Friday Show kan rawn let leh ta e, hei tunah hianin mipui zawhna ang chi kha an rawn chhang dawn a, Murphy leh Vincy hian an rawn chhang leh dawn a, tunah hian hei a theih anga tam kan rawn la khawm a, in comment na lam atang khanin anmahni pahnih chungchangah hriat chak tam tak in nei tih ka hria a, chuvang chuanin a theih ang tawk ka rawn la khawm a, hei bak hi chu A tih ngaihna ngam kha a awm tawh lo ni tih kha min lo hriat sak ula, zawhna a tam a, chuvang chuanin tlema a tha zual eng nge a pawimawh chin kan tih kan rawn la khawm a ni a, in hming kha kan rawn tarlang lem dawn lo va, tuna in zawhna ang khan kan la pawp pawp a, kan copy paste tawp tawp a, chu chu tunah hianin kan chhiar dawn a, panga ang vel zelin ni ta sela, a hmasain Vincy a. Zawhna ka zawt hmasa anga panga tichuanin Murphy kha panga chutiang chuanin ka rawn ti dawn a ni. A hmasa berin Vincy-a rap legend i inti em? An rawn ti a, enge i ngaihdan? Ka inti chuang lo, ka inti bawk hek lo a. Aw. Dah kha chuan mipui ngaihdan kha i dah lal tihna a ni maw? A nih leh rapper ah tu ngei ngaihsan ber an rawn ti a. Tupac Shakur. Aw, Tupac ngaisang ber a. A nih leh i album hmasa ber Aizawl kha copy engzat ngei hralh chhuah? Khami kha JR Studio neitu Pi Zosang Liani leh Pu Engmawia te produce a nia. An produce ka nihna zarah han ih ka zawh reng kha a a tul lohna pawh awm chuang lo ka inngaihtuah tawh lo. Khati an market buai vel lai khan kei chu concert a kal kual leh char char a ka ni tawh maw. Mahse engin mi hian chulai takah chuan ih kei chuan dawt ka lo sawi thei. Chuti zat chu ka hralh ka ti a ka intih theih nan dawt ka sawi thei. Pu Sweden pawh an sai lo a album kan hralh hnem lutuk chuti zat a ti mai thei lo awih lo vek ro. Colney Brothers leh Vulmawi khi a daptu leh market pe chhuaktu nia khi mi khi zawt mai ro an hre lutuk ringawt hralh hnem ber leh dawttu tih ho vel maw? A chiang in ka hria. A ni le, tunah hian kum engzat nge i nih tawh nupui fanau i nei tawh em an rawn ti a. 34 ka pumhlum September ni 26 khan chuan fanu pakhat ka nei a, nupui ka nei tawh a. Kan inthen ta. A nih tak chu. A nih leh street pound kha i rawn din thar leh thei ang em an rawn ti a enge? Ka David Zothanpui lah hi a tenawm riau a, ka mak pa'n a rawn tang a maw? An in an inngaihzawn lai min hrilh duh lo reng reng mai ka din hun hi neih ve ngai a, tun chuan kan inhnaih tawh a. Theih chu thei anga maw album pakhat han tih leh ang reng chu keiman i music eng nge a bungrua lampang ka lo nei bawk a, har chu har lem lo ang. Ti leh thei tura in beisei tihna a ni maw? A nih leh i hring nunah eng nge harsa i tih ber an rawn ti a ni. A harsa tih ber hi chu. Ka hre lo. Aw, han eng emaw harsa sualna ni emaw thil eng emaw ang chi ah a nih ka ring a, rawn zawhna i hring nun an rawn ti deuh tawp a, tah khanin. Mihring ah chuan harsatna chu kan tawk vek a, mahse ka overcome thei vek. Ka theih loh chhung chuan ka tum ngar ngar a, ka thei ziah bawk. Aw, tha khawp mai i zawh i chhanna kha. Murphy bik zawt leh ta ila, engtikah nge music video kan hmuh leh dawn an rawn ti e, engtik nge? Ka then kha chu kan sawi hmasak duh chu zawhna leh chhahna hmasa ah khanin eng emaw chen chu kan chhang tawn a erawh chu hei hi mipui zawhna bik a ni ta a, rawn chhah nawn leh a awm pawh khan aw inhriat thiam ah kan ti dawn nia aw. Chu The Prophet chho nena Ricky Drake te nen kan tih tur hi ni mai, keima thu nih tawh lo vangin mi mi project a tel kan ni tawh a, mahni na kan hman e, kan dam tlang e kan ti thei tawh e an tih hun hun kha ni mai, chu chu Keimah lam atang chuan engkim a zo vek tawh a recording chu mahni a hman hun hun ni mai tun thla hi ka beisei a kei chuan chu chu a ni deuh mai dang chuan. A pahnihna Genie nen hian kum engzat in nih in nge in hriat an rawn ti a. Aw ani hi keini aiin a u hret a kum thum kum li velin a u maithei emaw. Kum 16 kan nih vel tang kan inhre tawh ang, thangkhat lian dawn chu kan inhre ve tawh. Aw, a chiang e. A ni le, tunge Mizo rap legend a rawn an rawn tia, enge i ngaihdan? Keimah ka ti dawn mawle. Hei ka bula i thu luau lo ang. Aw, a chiang e, ka kha chu. Aw. Ani leh Genie hi rap battle i chawi awm an rawn ti a, hei hi zawhna a tam khawp mai eng nge? A, a cho hrim hrim tu ah chuan rapper kan nih incho loh thu chu awm lo a, ka hneh ngei ngei ang em tih chu ka hre lo, a chan chu a thiam em a ni chu maw zep lo ah chuan an hre vek tho a thiam tih chu kei pawh kei chu ka technical dawn leh dawn loh lampang hi ngaihtuah lo ka tawngkam chhia hrim hrim kha ni mai an hmuh duh chu Tiang zawnga a in deuh sawh zawk tak tak a kan englo nih chuan ka hre lo le i zep lo ah chuan battle nih chuan tlem chuan ka ka hneh kher lo mai thei zep tur awm lo mahse district ang zawng kan kal nih chuan ka sawi thei bik lo mahse battle huang chhung a nih chuan ama lo dai hmasak leh ti mek keini chu kan en ringawt a kan ngaithla a ni mai takin tih kan la nei lo ta tiang zawng ai chuan a tha zat zat khawp mai amah hi maw. A ni le, Ginny hian a bei hmasa zawk che nge i bei hmasa zawk? In inkar buaina hi a thuk em? An rawn ti a. Eng nge tah Tia khan? kan ineng lo hnuah hian maw vawi khat mai biak hi kan inbezui leh tawh lo ta, kan hmai chhana kan inhmuhna hnung ber pangngai taka kan inbiak chu Paragon-a nena an inbelelna kha a ni ta, ka han kal ta, a tawp rak thleng ka awm ta, backstage an zawh fel hnu pawn kei pawh ka awm a, eh inti tha lutuk ka ti Paragon te nen pawh te hian kan inhmu vek tho a. Tih hmasa zawk tih amah tak phei chuan min ti ngai lo chu sawi leh sawi hnu a naute ho tawngkam ka pai dam thei lo tawpah hian Facebook ah ka ang a tiang vel atanga boruak irh chhuak leh thin hi ni a zep lo ah chuan hei kan in haw lo chu tira dawt chu kan sawi hual hual chu ania in ei lohna chhe te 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 chu kan in kan nei ve reng tawh tih chu chiang a ih Tian kal chho kal chho a, an hre ve vek tawh a, hua kan ni lo la tih ṭung ṭung phei chu ka tum lo, inei lo ni chen hi chu kan nei a, kei pawn ei lohna tam tak ka nei a, ani pawn min nei tawh ang tun chinah hi chuan. Mahse amah leh keimah kan inhuat avanga tiang boruak chhuak hi chu a ni lo, a naute ho ṭawng hnem lutuk avang hian hei nia midang bulah pawhin ka sawi ṭhin pawh. Pawl pawh din ngam a nih chuan a naute ho hi khap dai ngam rawh se, an ngaisang a nih chuan khap rawh se, a thun zawm khawp ang. Keini pawh kan thiante lo la inrawlh ve su, a rawn ti ve su kan tia, an ti lo mai alawm. Min ngaihsan lampang ni loin min hmaiza vangin tikhan an ti lo mai. Ani pawh ani phei chu naute ngei ngei a nia, a rep zirtir te ho an nia. Ti su u, ti tawh rih su, tiang boruak hi awm tawh suh se ti rawh se. An reh hmak mai ang a, man ngaisang tak tak a thun zawm a nih chuan i chutianga tunge ti hmasa zawk tih phei kha chu Keimahni pahnih karah chuan mimal takin kan in ti em em lo, tunah hian ka rawn mimalin ka rawn ti ta mai zawk zawk a keimah chuan. Aw. A nih leh old school nge new school tha i tih zawk an rawn ti a, pawimawh zawk aw pawimawh zawk an rawn ti a ni. Tinge ka chhan ang, misual pawn a kawm dan ang deuh kha a chang dawn mi old school chu school a tha a tih ang khan ni. Ka han mar lo ve reng old school hi chu school a tha zawk. Aw. Ka a sawi thiam har a chhan chu maw an teh dan leh kan teh dan in ang tlat lo an ni chu music leh lyrics ngawr ngawr a in focus ta kei chu a live thleng thleng a ka lo kal kan nih tawh avang hian. A dawt leh tan Barfees a Genie ka ana che kha a nai ti viau em diss track i drop ve dawn nge FB lamah in phun lung FB lamah in phun lungawi leh dawn an rawn ti a a chiang khawp mai. A na ka ti lo maw a na ka tih lai ber zawk a chu ka Tia keimah pawh ka rawn an chhuah lehna lai takah chu Jero sawi kan sawi kai leng a Jerome a min kawmna a kawm hmasa zawk an inkawm tih pawh ka hre lo va i dis dawn em i dis dawn em a tia a Genie pawh khan a hun neih loh zia te pawh kan hriatpui ve tho a engemaw chenah chuan ni pawh i music thil a buai buaiin a tal a tal ve tho ta ka ti lovang a tia chuan A hnuah kan inkawm ve leh a, amah pawn Jerome-a bulah amah pawn a ti tawh a, ka ti lo vang a tia, a ka ti dawn lo a ti nih chuan kei atan pawh a lo tih kha tulna a awm bik lo, ka hun leh ta ka seng hman lo ve vein thil kan ti a, ti a ti. Chutiangin ka hming phei chu rawn lam lo ri lo mahse keimah a ni tih kha in ngaih belh theih vek tawh i hriat tu vakin nge keimah min tihna rawn ti leh tur chuang khan awm tawh lo chuan keimah keimah kha nia a ti atanga a version set luh dan a rawn luh dan atanga ka ni tih kha ka chiang tawh mai a. A thu ngawr ngawr kha ka ngai na a ni lo, ka ti dawn lo mipa in a ti eng a ti nge ka tia kei tan inrin ngaihna a awm tawh lo hrim hrim, a nalh ang reng ropui tho bawk si a thil rawt a cipher hei a chang tun tut tut a han tih ve leh tur a han inchhan leh tur khan ka thluak pawn a phal mai lo, ka hun neih pawn a zir lo chutah chu sawi leh sawi hnu midang nen kan ti dawn ka artist. Ka tihpui tur te image vaw chhe vek thei tur khawpin tiang ka awm phah dawn nia maw? A chhan chu gospel rawngkai lampang thil a ni tawh dawn bawk sia, ka zaipui te pawh kha thil program lo kal lo set tawh a nih vangin a mi keimah lah kan lo tui lo ru ve viau tawh thei tiang kan boruak avang hian chhan chu tianga mi han ti chi leh tianga ti chi tu man ni tawh lo vangin mi rilru dam tak tak leh tianga puitling tak tak an nia. Tiang avang hian nia sawi leh sawi nu tiang kal chu kal ni mai se ka ti dawn lo chu ni tak hmel ber chu. FB lama Genie i bei chiam chiam hi rap lama i hniam zawk vang a ni mai lo maw? Ngatinge i post tawh hnu i delete zel ang rawn tih leh bawk a ni tah hian aw. Post tawh hnu delete ka thu nek duh leh vawi sawm bawk a post a duh leh vawi tiraw ka duh leh para 30 bawm a thiar anga ka duh leh ka tih zawh rual chiah post ka mi a ruam anga delete leng a tih chu ka thu lawm ka page a mahse leh ka sawi tha deuhin chhang ta hrim hrim ila ka sawi leh ka sawi teh emaw chinah khan nge tih tihna mai mai ah. Thinrim lai rilru mut but lai a tih a nih tawh thin avangin a tuk zinga han chhiar leh ah hian maw a thil a nuam lo thin a ni. Chu chuan chu eng hei kei pawh hi ka thinrim a ka ri buan ka ri buan buan zel a ni mai a. A rei ngai lo nih chu ka thinrim hi rei tak ka thinrim thei bik lo avangin. FB lama i va criticize a kha rap lama i hniam zawk vang chu ni lo tihna a ni maw tah khan. A keimah chuan ka inpawm lo a chhan chu mi tawng chhuahna tur dang ka nei ve miau hleinem anni chu an tam a kei chu ka mal tlat a. Anni chuan an duh tawkin mi bul an sawi thei a, kei chu tu bulah nge ka sawi leh chuan a mipa kan nia ruk a ral a, thil sawi se se kha kan tih tur a ni lo a, kan duh lo bawk a. Kei chuan tikhan mi hmuh turin ka tar lang leh mai a, a hmu turin an hmu a, hnuah ka delete leh mai a. Mahse ani chu mi tan chuan khatiang a han au ve vak vak a, a An tawng hnem lutuk, midangin an bengkhawn lo mai mai zawk a ni. Ka status ringawtin rawn thur bing a maw, anmah midangin an tihna pawh a tam lutuk. Englo i ngaihsak dawn tak tak sen chuan keimah ka status ringawt min ei lo tu thiam min ti lo. Ui bui bak an ngen chan reng zel. Midangin a min tihna te i chang ve se la chutiang a nih dawn chuan. I hla thar velah enge beihna te i tawk hrim hrim em? Tiang velah enge comment na lamah a ni emaw ang chi velah te i lo tlang tlem a enge a vantlang lakin Hla tharah chuti kha ti tih ang vel zawng ten tawngkam ten nen. An mahni lam atangin maw? Aw. Entir nan a lo ti tawh sual lo dislike ang chi te pawn hei youtube lamah te chuan eng emaw chin a awm ve thei ta ka ti ang zawng te kha. Kha kha ka lai a nat em em na chhan pakhat pawh a nia. Min video kan siam ve a nalh an ti lo nih pawn en liam mai se duh leh comment section ah te chuan hei in fak vek thei ni lo a keini pawn kan like lo te chu hei te ti mai la a nalh kan ti lo tih te pawn a eng lo a kan ngaihbawh pui chang pawh a awm tho a. A pawl ang a, hei he video hi dislike vek tur in tih sak kha maw kha kha. Chu chu pit lampang in tihna a mi nge An an ni em tih ka sawi chiang thei lo mahse tianga screenshot ka dawng a, a chunga a englo ah chuan an mahni pawl hming chu ni ngei a, amah ama hming chu ni chuang lo a, mahse tu ber nge ka hre bik chuang lo ta maw. Dislike vek tur tih kha. Aw aw he video hi dislike vek tur chu tih kha ti tih vel kha nia hei tiang a han in ti em em te chu a ka ti ve deuh ka lungawi ta bik lo ta ka tiang atanga tun boruak leh pawi rawn irh thar leh ta vel a nih chu. A chiang in ka hria. An lo va kal na hlawm ve. A lawmawm ang reng hle. Mizo legend ti teh ang eng emaw rap legend te pawh kan ti theng a, a nghate bak hlan hianin eng emaw buaina kha a lo tam hman khawp mai a ka kan sawi ve lawk dawn a ni. Vincy bikah kan lut leng a, Michael M Sailo i hmuh dan an rawn ti a, aw enge i hmuh dan? A rep a rep lampangah pawh khan mi pawn an fak viauin ka hria a, eh a pawimawh em em nachhan chu Michael kha rapper dang ho hian inchhawr tangkai thiam lo a ni kan ti teh ang. Amah kha back up tu a nih loh pawn kawm chho in tlawn hial pawh tlawn tur zawk in nia. Recording software chungchangah pawh Zoram tan hian eng nge rawn a rawn thawh hlawk em em a ni. Auto tune an in a lei a keiin T-Pain a bundle kan lei ta a, an in auto tune a chang a mahse engin Khatiang voice effect kha a hman tawh avangin a an in a lo hmang tawh sia an in hmang deuh mai rawh se. Ka ti a kei in T-Pain chu ka call reng chung siin ka hmang ta lo ta. Michael Emsile chu recording ah pawh Pro Tools rawn introduce tu ah ka chhal ngam a tha ka ti khawp mai. Software a lo changkang ta. In thawh dunna kha tha a tha tih a hriat khawp mai tun atang i sawi atang pawh eng emaw chen in inṭawm lai te pawh kha in thawh ho na kha tha. Hle ni khan a hriat a aw, a lawmawm hle mai. A nih leh Street Pound chanchin tlangpui an rawn ti a, a chanchin tlangpui ang khanin an lo hre duh ni awm tak a ni nge. Ka kha englo nia David-a nen khan damdawi kan kan tih ve lai chuan ngei kan tum chhoh boruak lai si kha nia ih zu in kan thlak tan tawh chho a nih chu. Khatih lai chho khan concert phei chu Dawrpui veng tharah vawi khat chiah kan nei. A hnu kha chuan han tih chhunzawm tur ai kha chuan keiin ka nghei chho ta tawp a. A damdawi bik a chu aw. Ka nghei chho ta tawp a, ka inpawh tawn ta lo. A tikhan single in ka kal chho ta mai a ni. Eng emaw chenah chuan a thatna lai kha a awm ve tlat a tiraw. Khami vang khan Aizawl tih te thil chi hrang hrang kha i rawn ti chho. Khat atanga kan tum ve pakhat chu maw? Pu Valbuang te khi hardware leh software pawh khan hardware ah pawh chuan tunah tunah pawh hian la Vega hi la awm em? An la siam. A hardware ah phei chuan nei changkang ber khan nian North East ah ti tawp pawh ni la ka sawi sual ang em aw kha tih lai vel pawh khan mahse engin hip hop lampang rap lampang kha an la record ngai si lo a music engineer recording engineer a rawn kal vaipa pawh khan Hei vai tlang leh tlanga a le le tih vel ang ni awm ang hrim kha min chhuak ri bak a hei khawk chuai chuai ta mai a edit thiam lo bawk nen. A khawk tha viau ni maw? Chu bakah kan teh leh ta i kan album chhuak kan ngaithla kan ngaithla ka mi ngaihsan te ho nena kan compare khan a class kha a insan hleih lutuk a a Zopang nge Mizo tawng hian kan bei ve teng i Min ti chak thar tu ve chu AZZ te kha ni ta a ni. AZZ kha ka ngai that hle a. Anmahni ka huat vanga ka er vang ni miah lo, ka el ta tlat mai a ni. Anni ai chuan ka van thei awm e, ka van thei awm e, rang satliah ringawt a ni lo tih ka hmu ve tlat. Chuta tang chuan a chiang khawp mai. A ni le, rapper nih vanga tawngkam leh mizia tha lo awm tlat thin hi eng ei hmuh dan a rawn ti a, a khan eng e? Hei mi hi ka va sawi vak thei lo maw? Kei chu Min hmuh dan kha a kawlh deuh thin a ni. Ka sawi sual miah lo ang. Vairengte Biakmuana ka hruai te pawh khan mak ka tih deuh chu Pastor inah min lo thlen tir ta mai ni. Chawi hma tlem kan lo lem ve sek duh a. Biakmuana nen khan kan inbual ru tawp mai nia, kan inbual tawp mai nia, inbual na khan kan in ru ta maw? Khatiang vel khan min min hmu sual nghal ringawt a. I keimah ka rep avang khan ka va sual lo, sual sa hrim hrim hetah hian a awm a, chuan ka ruih erawh hi chuan ka zia hi dang hlauh a an sawi ang deuh kha nia. Nia, a chiangin ka hria. Mizo rapper ah tunge i dah san ber an rawn ti a. Dah san hi ka nei lo maw? A bik khan hei mahni naute an nih vang ni chuang lo a, MC Kings te ho kha tha ka tia hlawm a. Hope kha ka nei sang hei te lawm deuh te hope ka nei sang mahse lehkha zir tluk tluk mi an nia amah leh Ruben a Ruben pawh doctor lampang line ah lo kal tih ka hre reng reng hleinem tikhan nga tinge va chawlh san rei ang reng aw ka tia doctor kha rawn ni leh ta daih mai bawk sia an ni khan tha chuan a mimal ah chuanin hei ka la ka la fak ziah ang bawk a midangin lo thik lo se Marshal FK hi ka duh tlat aw tihpuiah Chhan chu i video pawh khan in lo en tawng a ting tang tawh tih video te kha track kan siam chawp tawp a rhyme kan nei lawk lo ve ve engmah phuah lawk kan nei chuang lo a tla chawp kha kan record nghal pawp a tiangah pawh khan i a ven thawn awm lo riau. A tha i ti viau ni maw? A chiang e. Chuan rapper chhuak thar hi eng nge i hmuh dan? Niching khan i chhang deuh nual tawh a aw tawi tein min han chhan sak leh la. Chhuak thar ho i hmuh dan nih chu. A tha an tha ka ti hlawm tawh maw hei aia anmahni ka va sawi sel a ni chiah lo an tana improve belh dan tur awm zawk a chu nichin pawh khan ka sawi zeuh tawh tho chu ni ang tho chuan mahniin mahni idea in mahni flow mahni hei eng nge mahni atanga chhuak ngeiin thluk siam sela ka helh ber chu track awm sa an download ta khami track awm sa mil tawh zawk a hla han siam chawp leh khan i eng nge artist ah a chhuah thei lo an mahni. A chiang in ka hria chu bak chu sawi belh tur awm lo tiraw aw next ah kan kai ang. Concert tawhna chet chhiatna ber a rawn ti a, a ber ang zawng khan a awm thei em tih lai kha aw tawi tein a nih chu. A tha vel vek zel a maw? Chet chhiat ve tawh chuan mahse engin kha chu hnah thial ah Mela ho khan concert ah concert min siam sak tawp ta. Ruah sur a chet chhiat em em pawh a ni chuang lo. Ruah sur sia mipui an la hot bawk sia silpawlin an zar ta tian ruah tui lo tling chak lutuk a kan huh kual vek. Thla kha chet chhiat ve deuh chu a ni mai. Chhungkua in huh vek mai a ni maw? A chiang e. Mizoram i hmuh dan leh kal kal zel tum dan eng nge a rawn ti a Mizo rep hmuh dan. A rep ang nge an rep nge nia i keima rep nge. Mizo rep a a rawn ti tawp a hei hi a en ber nge ka hrethiam chiah lo a. Rap industry zawng a nih ka ring a rawn zawh dan A hei aiin kan la improve dawn a maw? A step by step chu awm teuh mai a, a sawi vek sen pawh an chuang lo a, artist pawh an la rawn tha dawn lutuk. In collaborate thiam a ngai bawk a maw tah khan. A chiang e. Rap hi eizawn nan a tlak i ti em an rawn tia. Tlak tur chu ni. Kei chu ka sawi hreh miah lo a, tunah Yali Rap Mumbai pawh hian mi rawn contact tlauh tlauh mai ni. Mumbai mi nia rawn kal tawp a tum a, chuan eng nge min feature pui tawp a tum a, ani chu i eng nge Bollywood velah te hla lo khawih zauh zauh tawh a ni ta. Midang kei aia English lama chak zawk te cho chhuah nan kan hmang nge. Khatiang khatiang te pawh ka thawhpui thei loh chhan chu English ka thiam tawh lo tlat. Pronunciation ah ka lak tlak dawn loh. Ka lo mikhual anga ih ka track siam dan chu hei a class a til tuk. Amaherawh chu English in kan tihpui ve chiang a ka bam vek dawn. Mizo kha as a whole angin ka thinpui rup dawn asin. Duhthusam in English hi thiam tawk lo i tih dan emaw tah chuan. Chutah chuan i music industry ah kal luh chilh chu a chak awm khawp mai hausak pui nan. Khatiang te ki tha lutuk ania maw? A ni tak chu. A ui awm hle mai tiraw. Nakinah te chuan in rawn ti chho lenga theih hun te pawh awm thei tura ngai ta ila. Rap hip hop leh Mizo society hi a inhmei tih em an rawn ti a. Enge? Rhythm and prose hip hop rap hi kan teh dan inang lo a. Street knowledge atanga tan chi te kan awm a. A then chuan rap hrim hrim hi fashion nena kalpui tlat chi te an awm ta. Kei pawn social issue, political issue nena kalpui tlat ka nia. A inhmeh vek tho a ka tan chuan. Keimah tan ang chauh khan a sawi theih tlat chulai chu. Chuan a ngaithla te pawh hian mawi an lo tia an ngaithla liam puat a an zawm lem hlei chuang lo a. A zawm lai kha kan harsat ve leh tlat tiraw. Nichina i rawn sawi atang kha chuan a fashion lai a kalpui kha chu fuh chiah lo i tihna nge? Aw a fuh vak lo an tla an tla ngial ngial tawh mai maw? Fashion lai kha chu a tha vak lo a nih chu aw. Mizo rapper ho hian international thleng pha thei turin skill an nei tih em an rawn ti? A an nei ang. Ka han ngaihthlak pawh hianin i theih tur chu ni. A theih lohna chhan tur hi ka hre teh chiam lo. Chutah tak chuanin i promoter tha ngai a. Ve thung a na. Chiang pakhat a tawp nan rep huang chhunga buaina neih buaina neih neuh neuh awm thin leh in diss vak vak hian rep a promote i ti em a rawn ti a. Enge? A promote na chin a awm a maw? Boruak rawn siam hat ve kha promote na kawng khat kha chu ni ve hrim hrim bawk a. Insawisel bawrh bawrh te hu hi a dik tak chuan hetah entertainer anga la tan chuan khatia invawrh dun nghe kha a larna chance mipui bawl chiamna hmanrua pawh kha ni te hemi te pawh hi a lo ni ang tih pawh a sawi theih miah lo a. Mahse khan min an sawi sak leh lai Genie te nen te pawh eng emaw boruak an Kan lo phul pui but but laiin a ruk tak hian in lo nui ver ver lo maw tih vel te pawh hi a awm thei a, kha kha eng nge rep a promote zawk mai lo maw, Genie pawh hian a rawn promote viau mai lo maw kha kha Nia, hetlangah zawng hi chuan maw a vuak alh hi chu kan vuak alh chu a ni mai a, chapo thu hla ni lo se, keimni hi awm lo ila tun dinhmun hi chu kan thleng kher lo ang, a tu zawk zawk pawh entir nan ti mai ila hming that leh hming chhiat chu kan tawn tur vek tho chu a ni ta, tawngkam chhe tak tak te pawh hei ngaihthlak nuam lo tak tak te pawh kan phuh chhuak a, kan dawng ve reng tho bawk a. Tiangah hian hei aw tiang boruak hi chu awm lo se hip hop hi kal ngai khan a kal delh reng a tunah pawhin ngaihsak tun interview pawh hi a thleng dawn lo tihna chu a ni mai a dish chu awm lo seng chuan Vincy te pawh tian a ka zuk hmu kher nang kei pawh a rawn chhuah hun a rawn chhuak anga khitah tha te te in a awm leh kha a ni mai a mahse a tawpah chuan hei chu hriat reng ka duh chu rep leh tianga englo chuan chu Mizo kan ni a society nei kan ni midum ho kal angin kan ri ve but but thei lo a tawpah chuan thu awih kan ngai leh tho tho nu leh pa te thu awih kan ngai leh tho tho a min thun thunun tu tur te kan chung an la awm a nih chhung ni chuan tiangah hian a sar hu lai te chuan awm mahse han rip deuh bian bian mai la a tawpah chuan society a kan inbilh luh leh tho tho ngai keimah society pawnah kan awm lo Mizoram map ah kan la awm ve reng a mi a tha zawk leh mi dang thlir dan kha kan ngaihtuah ve reng ngai a inkawm thu ah te phei chuan kan in hawt tun em em phei chuan ka ring lo a a mil chu kan inhmil zan lo a ni mai a inkawm phei chu kan inkawm lo a hma pawn chutiang a Genie hi Thian han kawm a, midang bula han titi bawrh bawrh a tiang mizia ni lo hrim hrim a, amah han tla ker ker chi hi ni hrim hrim a, mizia hi tun hnuah dang ta em ka hre lo ta. Nia. Ani chuan a la beng duh hrim hrim pawh a ni maithei a, keimah bikah chuan ka engmah hi tianga intihzuina awm tawh lem lo te anih chuan ka dai thei, ka inphah hnuai thei lutuk tih zawngah chuan chhan chu eizawnna atan ber a hmang ka ni lo, ka hobby nia ka la inham tang ve chang chang zawk a nih hi berin anni chu hlawhtling se khitah kal rawh se a sawi ang deuh khan. International level a ineng lo theihna khawp hi skills hi nei reuh a maw ani hi chu a tha a taima bawk a, a aw hi a pawi ta lai ber chu a ni tawn ta thung a hei te vocal exercise te an zir se Mizo mipui khawtlang tena kan hriat ve tur hrim hrim chu rap music hi suala an ngai tlat mai hi maw a dik miah lo a, kan nun a chhe lutuk. Chuan chu chhe lutuk taka chu a real in a takin kan rawn pho chhuah lanna ania, a takin kan nunpui tho kha, a takin kan rawn sawi chhuak a, chu chu damdawi fakna hi a awm ngai lo, beast fakna a awm ngai lo, zu fakna a awm ngai lo, setana fakna pawh a awm ngai chuang lo, nunna ni kan rawn sawi chhuah thin. Ih hisap kitab tih ang reng vel hei ngaihruat thil ang e ka dawn lungruk tih vel hi a awm vak ngai lo hip hop tak tak ah hei mi lo hriatpui rawh se sual deuh tur anga in treat nghal ringawt mai chu ah biakmuana pawh kha a thlap phah hman alawm pastor in a inthen tir kha chu maw tunah Ah, tun tun tum bik ah chuan tak tak a si tun ri bawk a lunglei a concert ang kawlin synod house ah min dai rep a rep tur synod house a in awm tir ka su bawk a. Engemaw chinah chuanin nia khatah pawh khanin rapper in ni ta a ni, engemaw chinah chuan mi tam tak entawn in ni ta, tah khanin a tha zawnga in rawn siam ve tho hi a ngai a, hemi rap industry bik ah hianin a nawi an lo awm hianin thil hi a ring thin si a, chuvang chuanin khatiang ah pawh rapper tam tak lo en in awm a nih chuanin Nungchang thleng a in uluk chho a kha ngai ve in ka hria, khatah khan in in lo in Pawimawh lai ber pawh a ni. Nun uluk kha pawimawh ve riau in ka hria, khatah khan in enge mi pahnih khat thil lo tih khan in eng emaw chen a vuak chhiat thei avang khan in a pawimawh in ka hria. Chuan in a Jin bik hi chu kan sawi lo thei lo a, amah pawh hi nakinah chuan hemi enge a lo ngaihdan pawh hi aman rem a ti anih chuan ka be dawn a, enge a lo chhan lenna ang chi pawh kan hmu thei tur a ngai ta ila. Amah interview a min yes thei anih chuan ka pan ve leh nghal dawn a, enge khatiang khan nangmahni ka fuih pawrh leh eng emaw zawng ni loin thil tha rap industry ah a chhuah chho ve beisei khan ka ti leh dawn tih kha ka sawi duh bawk a, enge a genie bikah atheist tih chungchang vel te khan in lo hre ve in ka ring a, kha kha enge in lo ngaihdan hrim hrim tih kha hriat a chak ang. Hei chu a hre ve kher lo ang a, hei chu kei chu ka hriatna rei tawh ta hei. Ka hriatna rei tawh aw, so 2012 bawk a nih chu engkim min tanna kha a ni hrim hrim maw. Lehkha zir tur khan Delhi ah khan ka chhuk tlat a ni, an inah in ka thleng ta. Hei tiang pawh hi tunah pawh hian hei kan hrilh lawh lawng a, lawm thusawi hi ba lutuk ka ni kei pawh hian maw tam takah ka tiang khan min lo buaipui tu te a ni. A inah min thleng tir a, a nu nen tikhan a nu nen phei chu ka inkawm ngel tuk an titi bawrh bawrh. Kei kha ka a hrim hrim a lawm thu pawh sawi leh lo khan ka hawhsan leh ta ringawt a tia kan boruak nei leh chu intihbuai a ni nghal ringawt a, tiang thuah te hian Lawmthu sawi hi ka la ba ni tih ka hre reng a, chu a nu leh ama chungah te pawh hian tiang ka lawmthu sawina ah ngai ta nghal mai ta se, chhan chu ka rilru chhiat lai ber pawn hetiang zawng zawng ka ngaihtuah thin avang hian ania ih intihbuai hi ka duh loh em em thin a, chhan chu keimah hian bat ka la nei tlat an lakah hian an chhungkua ina a nu nena min treat dan tha lutuk tih ang vel zawng zawng ka lawm em em thin a. Hei chuan chu sawi kai leh ta ila tuna thil rawn sawi chhun pachangah in ka hna kal tur hi hna pawh interview mumal hman lo hi kan inhnial tep a rek. Engtin nge Pathian a awm ka tia lawm mi mi tih chu ka hre lei dem chutiang em em te hei a rei tawh anih chu tun hnuai chuan a inpuang ti mai la a awm lo e chu ti tawp bik chuang pawn ka hre lo mahse doubt hi chu nei a hei a ama thil hriat chik engkim hre hre duh chi nih deuh vang hian ama tih tawhna line ah hian teng avang hian A awm lo e. Hi ti tawp em ka hre bik lo a maw? Mahse a awm a rin loh na hi chu a lian zawk a ni tih hi chu mahni atang khan chuan keini chuan kan hre tawh tho a. Zoram Chhani nen te khan tikhan an ti leh ta kha, ta kha mak kha ka ti deuh hlek a, mahse amah vekin a rawn sawi fiah leh a, anmahni tawng angin in communicate pui ka tum alawm kha a rawn ti a, amah la sawi kha chuan a fel leh thup chu a ni mai a, tiang ah hi chuan ama rinna kha chu ama rinna ni se, thil tha chu ni chuang lo a, chuan chutiang a sawi a pawina em em chu Mizoram a awm kan ni, society nei kan ni, Christian ram kan ni. Ama eizawnna tur a zaina tur te pawhin a tawrh phah ang tih hi a la awm zep lo ah chuan Christian Christian rama kha tiang ka ni tih tih chu maw. Ka lo hre ve reng reng ve. Chung ve a i vawi khat hriat nan ta enge a pawi tih nge ka kha a mal ngaihdan i zah sak zawk ta khan. A ka hre lo le kha chu sawi tur ka nei lo. Aw. Ani le Murphy bik ah khan umm. Tunge Mizo rapper ah thiam i tih ber an rawn ti a, a ber zawng ang khan an rawn ti a enge? A ber zawng ah chuan sawi tawp dawn tailawng chuan hetianga min hruai lut tu te tak tak hei Reuben ai Doctor Reuben ai thiam ka tih ber la ni reng hrim hrim a kan ngaihthlak tan tir hei Vincy te pawh thiam tho a mahse hei Reuben te chu a hruai tak tak a min hruai lut tu te pawh ka ti thei ang chu chhan chu ka u nen hian inkawm reng naupang te atang inkawm ka nia a nau te nen kei kan inkawm ve la thung bawk a rep a min tui tir tu tak tak ah hian ka chhiar thei ka u nen hian school lut dun thin nia an luh dun na piang a in an rep an thiam maw thiam lo maw ka tiang a rep dun rep dun khan ni vangin hei ka kalphung hrim hrim pawh hi ka kal dan ka ka thil tih dan hrim hrim in a style ka la lampang ni lo in Rio nen hian kan kalphung hi a in ang a in anna lai a tam bakah zirna kawngah pawh amah hi min influence leh tu a ni bawk a. Reng ina keini te pawh khan entir an lo tih ve vek vek chuan hming lo chher chak chang te hi chu awm ve thin. Mahse mah pawh khan kawtah pawh khan vairam khan awm hmanhmawh suh tiang te hi chu i in thil tihah hian hlawhtling ve phawt ula chuan hun hi la tam a nia tia lo thleng dik ta reng a Pathian zarah tian hei tiangah hian a rep chungchangah chauh pawh ni loin hei a life ah pawh hian ka zah lutuk a nih chu ni te phei chu Tiang kan boruak neuh neuh te pawh hi a hre ve ngei awm se engtin nge min ngaih ang le hi ka ti thin a, chhan chu naupang lai atanga u ena kan en a ni ta, upa zawk hrim hrim a ka u nena inkawm reng reng an nih vang leh amah hi a nihna a lo zahawm tawh a, doctor lai a inhlangkai rapper a tianga hna zahawm kan neih hmasak awm chhun a ni hrim hrim bawk a, hei hian amah hi a life leh tianga a rep thil ah chuan mi a influence ve lutuk a, tha hi ka ti reng ve bawk a. Facebook ah pawhin tlem a kha englo deuh changin chuan kei pawn ka post leh chuan Mizo rapper a Reuben a thiam ber a dawtah keimah te ka ti leh mai mai zel a fiamtu ti tak hian. E Vincy te nen a in compare ngaihna awm lo hrim hrim a kei chuan ni chu keini hma daih a ni tawh a i thil hran lutuk a nih tawh avangin maw chhan chu track khatah leh chutianga englo tih ho hman pawh kan ni lo hrim hrim a anni chu kan u te lutuk an ni an ni leh thung a e zeze te nen pawh kan in compare ngai lo Michael te nen mahse Reuben te nen chuan tlem in Hei la in compare theihna deuh chen a la awm ve anih hi. Aw aw khatiang khan hun khatah kan chhuak rual nen khan. Ani le old school hi kalpui zel i kalpui zel dawn em an rawn tia. A rep hrim hrim hi ka rei tawh lo vang. Umm chuti zawk maw. Kohhran khawtlangah enge nihna i nei an rawn tia. Nihna nei ang zawngin aw. Nihna ka nei lo engmah a nuam hi ka ti em em a ni mai. Hmang tawp. Tun hnai te hi hei tiang vel boruak avang hian min ti ṭi ta deuh a, chuvang chu nia reh thuai thuai se ka tih nasa ni inkhawm te pawh hi ka nuam lo hi ka ti ania keimah boruak chawh chhuah deuh ti tih ang a lang tho chu ni mahse keimah zawkin nuam lo hi ka ti leh hei kawr in kal leh mitthi in kal kohhran inkhawm a nuam lo hi ka ti zo vek a maw mahse Pathian zarah te hian hemi interview te zawh nui chuan ri tha deuhin thil a kal leh mai turah ka ngai a. A chiang e. Rinhlui pialtu nen khan enge inzawmna in nei an rawn ti a? A, hei hi maw a tirin engmah inhriatna kan nei lo i chutianga a hran pa han hla bik pawn lamah hian engmah in relate na kan nei lo a chiang e. District i tih chhuah tur hi engtiang taka personal nge an rawn ti a? Chutianga engtiang chiah personal nge i tum tih kha a awm lo a, tum ka nei ringawt a engmah ziah ka la nei lo tlat a maw. A thleng lo ang hei chu. Min si ngawi rei ta bawk a, zawhna hi a tam leh khawp mai a, chhang leh par par tur a ngai ta ila. Rapper ten rhyme an dah pawimawh em em laiin nga ti nge i hla a awm tam lo an rawn ti a ni. China kan khel tho si kha a nia tawi theiin. Rhyme ngaihtuah ranin hla ka siam ngai lo chuan ni mai. Aw. A bak awm lem lo aw. Chiang khawp mai. Old school nge new school tha i tih zawk an nei te. Old school tha ka ti. An school hi tha. A chiang. An zirna hi tha. A chhan chu maw old school lo thatna chhan chu nichin khan ka sawi hmaih deuh zauh a, ka sawi tel lo deuh zauh a. Technology in a la vawt tel ve lo maw. New school ah chuan technology hei computer technology tam tawh lutuk a ni. I voice effect leh track ah hre khawp pawh. Mahnia live a concert pui hlei thei loh kan record lut ta thin a. Bak an hla thu hi piar alawm. A ninawm ngaihthlak. Aw a chiang e. Rap industry ah hian i fanu kha zuang lut ve dawn ta se i phal ang em an rawn ti a daih mai a kha chu. Aah engpawh ni se a tuina a nih te chuanin ka amen pui vek a. I zah sak tihna ang maw? Aw. Mizo rapper te hi ngati nge an in lak pa em em zel a rawn tia hi chu a pa em em zel zawng khan an rawn tia aw. Pa miau lo awm tawh e chuan pa miau lo awm e lak pa lo ang. Pa sa hrim hrim pawh kha an awm a maw pa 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 vak lo inti pa chawp leh te pawh kha lo khuang rual vek teh se ka han. Te kha chu eng. Pa alawm zai tlawng ngai chu kan pa alawm. Mizo rapper ah tu nge I lo promote tawh an rawn tia eng nge a. Promote taka han promote chu ni chuang lo maw, Lil Zo te kha ka promote ang deuh khan an tia mahse a nih lohna lai kha kei chuan ka hre zawk a. A taimakna kha a ni, amah promote tu chu. Track vel te chu ka ngaihthlak tir a, keimah keimah erawh chuan Mizo hla reng reng ngaithla reng reng suh ka ti a, ka bula ka inkawm chhung zawng khan Mizo hla ka phal miah lo ngaihthlak. Chhan chu strings tam lutuk te kha a ngaina ve ang tih kha ka hlau a. Ih old school ho drum beat and bar tamna ang chi hlir kha ka ngaihthlak tir a, amaherawhchu chorus ah Ih enge khual khaw lampang tawng mawi lo ni lo se thingtlang lampang ho ina an duh tur ang chi angin i theih hram chu ni siam hram hram dawn nia tih ang hei lo advice lo pek kha chu ka ching. Aw. Rap industry ah hian eng chen ngei kal dawn an rawn tia. Ih mahni hi ka inbuaipui hman lo zawk a maw midang track siam sak leh midang edit sak leh record sak tih hi a nih nuai vang hian ka ka dam ka theih chhung chu niang chu ka phur reng bawk sia paih Ne tero khalai phur reng lai kha tha ka ti khawp mai hei phur reng la kan ti khawp mai a nangmah thlak tu tur ang che hual lawk i nei tawh em tih an rawn ti daih mai kha kha enge hual lawk chu ka nei ngam Lo a maw? Ka nei han hei ka ngaithla hman lo nih chu an mahni ah hian chu bakah hei min thlak vat vat tu hi awm se chu chu ka duh thusam. Aw aw chiang khawp mai. I experience atang rapper dang te hnenah eng nge chah duh i neih a rawn ti a. Aw. Chah duh chu ah midang kha ka rel tel daih dawn a nia mahse engin i i keima dawt ami te ho tan a tha dawn sia keiman ka mualpho pui ang pawi ka ti lo. I concert an nei dawn a, zai huai nana drinks ching ve suh se. Kha kha a pawimawh lutuk. Kan u te ho khan min ti min hnawn lui chuang miah lo nangin zai huai nan an te min min offer tlat zel a. A hnuah harh fim a zaina tur chance ah confin kan zai leh thei ta lo. Kha kha pawi lutuk a ni. A tel lo khan a zai hleih thei ta tlat lo mai a. Kan piang thar ve a, khatah te khan biakinn a zai kha har em em mai ni. Chu chu a pawimawh berah chuan ruihhlo lamah a zuang lut chu se i tihna aw. Chu lo enge thil dang deuh eng emaw te a lo nen. Thawhrimna eng emaw zawng a ni emaw khatiang zawng khan sawi tur a awm tawh em aw. Ruihhlo lakah khan nia thlikim kha pawimawh hle tihna kha aw a chiang hle awm e. Hei bakah hianin aw tuna mi kha a tlangpui ka rawn lak theih chu a ni ta a. Khami bakah eng nge nangmahni a in vei ang chi te pawh a tawp lam hnaih dawn ta ila, in vei ang chi rap industry bikah ti bik ti ta ila tun tum chu kan kawmna ka kawmna cheu pawh ni bawk ta, Murphy pawh ni se, Vincy pawh ni se, eng nge ngaih pawimawh lutuk ang chi kan sawi chhuah loh ang chi te kha awm a nih chuan min han sawi sak loh ila tawp nan aw. A hip hop lampang ang ho in an rawn en tui zawk dawnin ka hria, artist tur tana I thil pawimawh ber leh tho pakhat chu kan inchahna tur ang ni bawk se, lar tuma hla record loh tur. Kan hla record khan a phu nih chuan min ti lar mai rawh se, chu te chiah chu. Aw, tha khawp mai. Murphy. Enge, engtinge kha zawhna deuh kha. Enge kan sawi hmaih ang chi eng emaw ngaih pawimawh mahni personal life ang chi te pawh ni se kan inzawh chhuah loh ang chi eng emaw ngaih pawimawh bik riau kha a awm a nih chuan mipui thirtu tam tak an awm a khan mi hnena chah ang chi kha a awm chuan aw. Nia hei chu kei pawh thiante bulah pawh ka ti thin. Pawimawh ber a tawi te pahnih nu leh pa te thu hi awi ula kohhran leh khawtlang hi thla su kan thla anih chuan engmah kan Mizoramah lenna kan nei lo hei zawng hi a ni mai. Ruihtheih thil leh tih vel te hi chu tih loh tawp atan chuan duh thusam chu a ni ta, eng emaw zeuh hi chu thil thleng ve thei reng a nia, tu nunah pawh nu leh pa te thu hi awi ila kohhran leh khawtlang hi thlah su tih hi a ni mai, chu zawng chu hlawhtlinna awm chhun ni mai, Mizo kan nih chung chuan America sapa kan piang thut te chuan thuhran ni rawh se, Mizo kan la ni tih hi inhriat reng tur, Mizo kan ni tih hi theihnghilh loh tur engkim kawngah pawh hian. A chiang khawp mai, sawi duh sawi belh duh awm tawh lem lo e. A chiang e aw. Tikhan The Friday Show a interview leh mipui zawhna leh chhana kan neih theih chu kha ti kha ni se hei a tawp nan Murphy leh Vincy te inkawmna hun tha tak mai min pe a. Nangni phei chu Mizo tanin hlut zia ka hria tin nangmahni kawm tur hianin ka rawn beih ve nasat zia chu min hriatpui ve tho ka ring a, ka kawm chakna cheu hi a rei tawh a. Ka inchhuan ve na em em chu Mizo rapper hmasa Vincy Chhangte A ni lo theih lo a, Sanghnih chho vel ami kha a ni a, ih a ni ka interview tel thei hi ka interview thei hi lawmawm ka tia van nei ka intia, nakin thleng ka sawi tur tawh tur niin ka hria, ka van nei ka inti khawp mai a, tin Murphy pawh tunlaia rapper ah chuanin eng nge. Mi tam takina an ngaihsan tin mi tam takina an tih theih loh te pawh a niang chu eng emaw chen an kah nasat kha a ni a, ih Mizo tawng thiam tak leh tawng upa te pawh rawn chhiar chhuak nasa ka interview thei hi an pahnih ka interview thei hi lawmawm ka ti khawp mai a, a inkal leh zel na tur pawh inrep leh zel na turah pawh Friday sawm hmingin duhsakna sang ber kha ka hlan cheu a, rep tha tak tak eng nge hla tha tak tak in rawn neih chho leh kha theihna turin duhsakna sang ber ka hlan cheu a, Mizo tan nangni hi inhlu a ni tih hi Inhria ula, nakinah te pawh eng nge kan kal in kal leh zelna tur ang chiah te pawh Mizo kan nihna hi rawn theihnghilh lo ula, tin Mizo kal dik lo eng emaw society dik lo kal sual palh ang chi te pawh a siam tha tu i hla hmanga rawn siam tha tu hi rawn ni zel ula tih kha ka chah duh bawk cheu a, vawiinah interview na hun tha tak mai min pek avangin inchungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a, in kal leh zelna turah The Friday sawm hmingin duhsakna sang ber ka hlan cheu. Lawm e, lawm e.